UFC Flyweight Champion Joshua chuan Mizoram ni thum chhung a rawn tlawh a, tichuan he a rawn tlawh chhung hian thil pawimawh tam tak a ti a, hmun hrang hrangah leh experience tam tak a nein a rinawm a, mipuiina kan hmuh theihna langsar ber platform chu Arding Hruama Hall lamah MMA Fight Night kha a ni awm e. Tichuan, hmun hrang hrangah hun hmangin daihzai takin Mizoram a rawn cham chhung hi a hmang a. Tichuanin, Facebook lamah tiang hian post a siam a. Mizoram thank you for all the love and support, all love, God bless you all tiin post a siam a. Thian mawi hnai deuhin ka han let teh ang. Min hmangaihna zawng zawng leh min thlawpnaah Mizoram mipui zawng zawng te chungah ka lawm a, ka hmangaih vek chu Pathianin malsawm cheu rawh se tiin post a rawn siam a ni. Joshua hian India rama chhuah san a, tunah hian Thailand ah hun a hmang chho leh mek a ni a. Tichuanin a chanchin neuh neuh eng eng emaw awm a chungte chu kan sawi chho ang a, chumi hma pawimawh deuh mai chu Mizorama rawn cham chhung hian an sawi tawh ang khan a thusawi hrang hrangah te leh a thil tih a chet zia hrang hrangah te Zohnahthlak te insuihkhawm nana Ambassador pawimawh taka a rawn tang tih hi a lang a, thil pawimawh tak a ni a, a rawn chet dan te, a thusawi dan phung hrim hrim te thin thu hi a sawi tam lem lo thin khawp mai a, Utah Lengpui Airport ah thusawi turin an sawm a, sawi tawh em em mai a, Chief Minister bulah thu sawi leh a Mizo mipui ten champion in nei a ni, World champion in nei a ni tih in hre rawh u tih deuh zawng kha a sawi leh mai a, tichuan Ardeng Thuama Hall ah thusawi turin an sawm a, tawi te a sawi leh mai a, tichuan lawmthu rawn sawi leh kha ti zawng kha thu rawn sawi leh a, thu hi sawi tam lo khawp mai a, amaherawh chu thusawi ah hian Zohnahthlak te Zofa te inpum khatna tur ang chi a tel ve zel a ni tih hi a hmuh theih a, a lawmawm khawp mai. Say man uh you guys have a world champion because you know Mizoram and Chin are brother so we are as one so you guys have a world champion and uh A Joshua chanchinah hian hei sawi hmasak phawt ka duh a, ih ka ngaihsan deuhna pakhat a ni bawk a. A thusawi kha kha pathum clip thum ringawt ka rawn dah a, khatah khan mipui hma thusawi ve ve ah chuan ah ka lal leh chhandamtu Isua ah Isua a dah pawimawh hmasak zia tih lang thin a, Isua hnenah lawmthu a sawi thin. Tichuan, UFC-ah a nih pawhin a inkhel a, thu sawi apiangin a tawngkam hmasa berah Pathian hming a lam ri thin. Tichuan, hei hi a chhan chu a ngaihsan awm zual em em na chhan chu UFC huangah hian Dana White hian UFC neitupa UFC UFC President hian tawngkam a lo nei zeuh tawh a. Controversial at all, but the reality is this, you just won the biggest fight of your career, you know, um, America doesn't want to hear your thoughts on Jesus and you know, keep that stuff at home. Religion, politics, all that stuff. When you're out there fighting and you're being interviewed, they want to hear about the fight. It's awesome that you love Jesus. Love Jesus all you want. Just don't have to do it publicly. Dana White hi a thu nia UFC ah hian a thu ber a nia. Tichuanin ani hianin hemi Pathian chungchang an sawi chhuah thin chungchang hi a thusawi vawi khatah hian vawi khat zawhna ah hian tiang hian a chhang a. I huna eng nge ni i career a fight lian berah hnehna i chang a. Interview hmachhawn a, chutah chuan i i Isua i rinna chungchang kha America hian a ngaithla peih lo, a ngaithla duh lo, a a hre duh kher lo. Isua i rinna chungchang te politics te kha chu in lamah dah tha mai rawh. Hetah chuan mipui ten fight chungchang an hre duh. Interview a ni emaw, a zawh a ni emaw, hma a ni emaw interview ah mipui ten fight chungchang an hre duh. I i Kristian na emaw khami chungchang, Isua i rinna chungchang kha tuman an hre peih lo tiin a sawi a. I theihna zawng zawng a i sawi lo ring a nih pawhin public ah mi hmuh kher ava tih kha a tul nam lo tiin a sawi a ni. Tichuan hemi hnu pawh hian amah run luih ni awm tak hian fighter te hian hetianga hming lam hi an uar so maw tih tur a nia. Thenkhat phei chuan hemi a sawi hnu lawk hian Bible nen meuh te a rawn pho lang a ni a. Amaherawh chu a hnu lamah chuan zawhna An han zawt leh enge Bible nen an rawn ken te kha eng nge ngaihdan an ti a, engmah ngaihdan ka nei lem lo, engmah reaction ka nei lem lo ve tiin a chhang leh ta tho a. Dana White ina khatiang a sawi hun kha chu kum sawm chuang daih liam tawh mahsela Joshua te UFC rawn luh chilh hma daih nia MMA hrim hrim pawh an la luh chilh hma daih a ni a, amaherawh chu hetiang thil a ni chung hian Joshua hian he UFC Khelh hi Pathian rawngbawlna leh Pathian thu puan chhuahna pawimawh tak a ni tih a hre chiang khawp mai a. Tichuanin tiang hian ah fight apiangin interview an neih apiangin Pathian hming lamin Pathian hming khawi hmunah pawh a lam chhuah chhunzawm ta zel a. Ah tin a nun a tlawm em em a, hei hi mi tam takin a an ngainat rawnna leh an duh rawn chhohna pawh a ni a. Tin a kawng pawh a rawn tluang chho khawp mai a. Ah kan sawi tawng khan kum hnih leh chanve chhung lekin UFC champion a rawn ni chho thei mai a. Tin hei Fight a rawn nei chho leh a, chak lo tura rin a nih zawk chung zelin chak zawk dinhmun a rawn ding chho zel a ni a. Engchen nge he title hi a humhim ang tih pawh ngaihtuah tham fe a ni. Hunin la hril zel anga tin Pathian a rinna hian kawng tam takah tantu tam tak a pe zel a tin a tan awm hrim hrim a. Ka ngaihsan zia kha hei a zo hnahthlak leh thlak loh tih chungchang hma daih tawh khan video hmasa lamah Tuemaw ai chuan ka ngaisang zawk ka tih kha mi tam takin helaia kan Mizorama tute emaw nen an lo teh khin a. A ni lem lo a nia, Joshua te chu international star an nia, khawvel pum huapa mi pawimawh mi lar an nia, titiang khawvela fighter tha ber zinga mi a ni a, chuvang chuanin an ni level chu khi ta a ni. Aw helaia kan ram chhunga helai Mizoram chhung chauha lar te nen kha chuan ih han sawi pawlh chiah pawh ka ngai lo hrim hrim a, chuvang chuanin ani ka teh khinna chu khutah European football lam te pawh a ni maithei a ni. Aw chuvang chuanin kha lam ah hnial a chawk chhuak thei deuh zinga mi pakhat kha a nih avangin kan sawi lang duh lo mai mai nih kha henglai kan Mizorama kan kan Mizoram kan local emaw kan Indian milar te nen lam a ni lova international star zinga mi te nena ka rawn khai khin na a ni tih kha kan sawi fiah ve duh hrim hrim teh ang. Sawi zawh chiah tak ang khan Joshua hi khawvel pum star a ni a, international star a ni a, world champion a ni a. Ahh tichuan mi pawimawh tak a ni. US hian an kum zahnih sawmnga tlin lawm nan White House chhungah, White House area chhungah South Lawn ah hian 250 Freedom, UFC 250 a nei dawn a, tun June ni 14 mai hian a ni dawn a. Hetah hian mi pawimawh bik te sawm an ni a, Chumi sawm zingah chuan mikhual pawimawh bik zinga tel tura sawm tel ve a ni. White House chhungah hian he fight a chhunga en thei tur hi mi tam lutuk an ni dawn lo va, sawi dan pakhatah chuan mi sangli vel an ni dawn a, sangkhat vel hi sipai an ni dawn a, a bak te pawh mi pawimawh tak tak te an ni dawn a, tin fighter pawimawh bik leh fighter chawl ta te mi pawimawh tak tak karah Joshua hian sawm Mikhual bik special guest anga helai hmun hi telpui ve tura sawm a ni. Hei Mizoramah hian Mizoramah a rawn kal a sawi tawng khan a ngaihhlut a nih dan tur ang hian kan ngaihlu tawk lo em aw ka tia. A chhan chu mi tam takin UFC hi kan en chiah lo deuh a, mi tam takin kan hre lo a, a game ngaina tute tan lo phei chuan hriat loh kha thil awm tak pawh a ni a. Amaherawhchu chu tun hnuah hi chuan a fight kan en chho viau tawhin ka ring a, eng pawh ni sela ngaihsan zawng te in ang lo a, game ngaihhlut zawng te in ang lo a, amaherawh chu a rawn lar kum hnih leh chan ve lek UFC rawn khel chho a, rawn champion chho mai hi a ni a, duh ai rangin a rawn champion na chuvang chuan a fan a fan base pawh hi a lian tawk lo em mawni aw tih theih a, amaherawh chu chu chuan a ropuina chu dal chuang lovin ka hria, a ropui zia rawn belh chhah. Sauh zawkin ka hria. Engpawh ni sela, Zohnahthlak te inpum khatna chungchangah a ni hian hna ropui tak tak a rawn thawkin ka hria a. Engpawh ni sela, mi hming tha, mi ropui, khawvel huap pawha mi ropui tak maiin a hetiang anga Zohnahthlak te inpum khatna rawn chawitu leh nasa taka rawn promote tu a nih hi a lawmawm khawp mai. A tawp nan chuan Mizo te Mizona chungchang hi tiang hian Inngaithlai la kan duh tawk dawn nia. A, a famkim lo mai thei a. Mizoram kha kan awm khawm tamna lian, hmun khata kan awm khawm bawrna lian hmasa kha nia. Chuvang chuan Zo tih ringawt ai chuan tih khan ngaihtuahna khan han seng leh deuh ta a. Tichuan, kan hmuh theih hmasak deuh ber chu 1898 AOB kan nei atanga kum li hnu lawkah Mizoten chanchinbu kan chhuah thei nghal mai. Kan ropui deuhna chu AOB neih atanga kum li a chanchinbu chhuah thei ram in tlem viau in ka ring. Mizo chanchin lai suih a lo chhuak a. Mizo tih a lo awm ta 1898 ah chuan. Chuan rei lo te sangkhat zakua pahniha Mizo leh Vai chanchin J. Shakespeare a chhuah a lo awm leh Mizo tih a lo awm leh ta. A chhan chung hun laia Mizo tih a awm chuan mipui khan an lo pum hle tawh a nih ka ring. Chanchin bu hming meuh a Mizo tih an hman ngam chuan mipui tam tak khan an rilruah an lo pawm tawh aniang. Mahse chutih rual chuan census sangkhat zakua eng nge ni pakhat chho te mi kha khang te chuanin eng nge ni Mizo tih a inpawm kha chu kan la awm meuh lo va. Amaherawh chu Mizo ti si lo khan chanchin buah te kan chhuah a, kan hming te kan put theih takah chuan keimahni min khaikhawmtu tan chuan kan lo pawm viau chu a nih a rinawm a. A hnu lawkah Lusai Students Association 1924 ah lo ding a, 1935 ah Young Lusai Association kan tih te kha lo ding ta a. Amaherawh chu khang te pawh khan political party hmasa ber Mizo Union kha 1946 ah Sangchhuah 46 ah lo ding a, Mizo Union. A tirah Lusai Commoners Union an tia, chu pawh Mizo tiin an lo thlak leh ta. 46 chho kha kan Mizo chho tak tak hun a nia. Tichuan 46 ah vek chuan MZP tiin Lusai Students kha Mizo zirlai pawl tiin an lo awm leh bawk a. 48 na Sangzua 48 ah Young Mizo Association tiin YLA pawh kha YMA tiin kan lo thlak leh ta a ni Lusai atangin. Chu Mizo kha lo kai chho zel, khawi emaw hnam bil ni miah lo Mizo kha. Kan vai min huam zo tur. Ralte pawh, Hmar pawh, Mara pawh, Lai pawh, Mizorama khawsa te, Mizoram pawna Zofa te zawng zawng huap zo tur khan Mizo kha a lo in develop chho ta tlat mai ni lo thang lian zel a, kan pawm zel a, tu emaw hnam bilin a ka tan tih theih ni miah lo a ni. Mizo hi a piang naupang a nia, Mizo tih tak hi chu. Chuvang chuan khawi emaw hnam bil ta emaw a ni an tih hi ka hlau em em mai a, Mizo hi tikhan a lo thang zel a tichuan Sangha Zakua 52 Lusai Hills District chu Mizo tia thlak turin an rel a, 1954 ah Mizo District tiin an lo thlak leh ta a nih chu. Mizo kan ni chiang ta viau tah kha chuan. Tichuan UT lo nia 1972 ah Mizoram kan ni chiang ta tulh tulh a, State 1986 ah Pi Sakawr Tawma 87 ah te khan State puitling hlan kai kan ni Mizoram chu kan lo ni fel ta a nih chu. Chu chu Mizo tih tawngkam lo chhan chhoh dan hi nia, kan hriat reng a pawimawh ka ti a. Khawi emaw hnam bil ta ni lo, kan vai a ka min huap zo tu ni vangin hetah hi chuan lungawi thei la tih chu ka duh thusam a ni a. Amaherawh chu hun inbarh luih har a nia aw. Chin state ah in awm a maw? Tahan ah te in lo awm ta a entir nan. Chin state a an bukna hmunah chuan Mizo promote hi har ve lutuk a nia. Ti Mizoram ah chuan Chin emaw Kuki rawn promote hi har ve lutuk bawk a nia. Kan awmna hmun a zir hian kan tang na vek. Kuki ramah Manipur ah va kal la, Kuki te chu a up pa lutuk tawh Kuki tram te chu maw. Mahse kan hriat tur chu Chin tih te pawh ah Burmese ambassador hmasa ber an sawi ang deuh khan Chin tih te pawh Kawl tawng daih nia, Lai tawng a lo ni miah lo mai a, Kawl hovin an koh dan. Halkha tih te pawh khaw hming a ni mai a, Falam te pawh khaw hming a ni mai a, khaw emaw hnam hming a lo ni awzawng lo mai a. Tin Kuki te pawh British hovin a eng nge ni min lo koh dan mai mai a lo nia. Lusai tih erawh chu Lusei hnam an lam sul kha ni mai a, Lusai an ti mai a. Mizo erawh chu keimahni ngeina kan nomenclature atana kan lo develop chho a nih vang hianin a hlu bik chu ka ti deuh a, kan vai huap tura kan chher a ni a.